tuma kan thir ho le tur hi American psychological neo-gothic horror movie A Cure for Wellness ti ania khongain kan entry tak main like le subscribe pa minan pe masak turin kange na cheu lokha da chu mani masial tak anna bak aya thil dang da poi mo ngai lo mi ania amanu nge po rilru pot peng tu nia ngain tar chom na ina ada hialani an company a ho tu lok zuale board member ten meeting an nei ni chuan CEO Pembroke le khathon chu a chhir chuaka le kha a chuan Pembroke chu kar ni chung Switzerland wellness spa an tia chuan hun a man tur thule company a ron let le tumna anei lo thu a in ziaka tin company chuan diklo le moilo taka sum an cheleka wangin company dang ne na in zom na nei tura ruwa manna an lo siam lok te chu engtika ma rem ati ngai lo tur thule board member te chu ama rom pe pop to lo turin a votel nge nge chu le khathon deng khong tak an hriat hu chuan board member ho chuan lokha da chu engtikong point CEO Pembroke chu New Year ka ron hroi ho le ngei turin an tia a theilo ani chuan an company ming chian na zong zong chu aman aphur vekang tin an vo zui ani du thlan tur dang nei talo chu lokha da chuan an CEO hroi le turin Switzerland a chuan azin tange nge a a thlen vele driver pakhat Enrico chuan spa omnalama chuan a hroi ta engemo an soya Enrico chuan engwanga spa chu khovel mun sang sanga mi hausa ten ronpan kher thin nge an ni ti a hriat thiam lo thu a soya an ti chu khotol mi pakhatin zu uma an motor aron vom ribur chuan ati top chiang kher mai ma se Enrico chuan engtin ma atilet lo thil theng fo ani thule spa a ommek tele khomi te in kar chu a that vak lo thu soin atlan zela umzani liam ta kan spa omna tlang chu mi hausa tak chung kota ani thina ma se an thla zinga mi pa hnung ber chuan an chung ko ti sen ni lo midang thi sen chu an thla te zela aluan du lovin a far nu chau chu a fa pai thei tur khopa nula thiang lim om chun ani thu a soi tamau maya chu tiang thil sa ko pui thiam ten kaltlang pui an rem ti lo awang chuan pathian po a phat hiala chu thu khomi ten an lo hriat chuan baronate in nei zana chuan khomi ten nu patuak thar te chu anung chunga halumin an in po chu an hal ral vekta ani chu mi nuwa chuan in chu sa thain mi hausa pui pui chungrila kho harna le boy ruk riau na nei ten an pan na tan wellness spa an sata ani lokhardan spa han thlen chuan in kan hun a top to lo nia an manager mutura appointment asiam zo hnuwa pona achuaka phone man atum lai takin basement kalpo theina tur kongka rapom angreng tak hi a mulol mai an hu dewa chuan an manager nen anin mutange nge a Pembroke chu muwa biak adu thu asoya manager chuan bur pol tereu te danglam tak chunga vitamin chu an in te a chuta an enkol na chuan pon lama khovel boina chi sang sang atlem theyang ber hriat hian na athok chak ber ti a hrila tin spa an sakna lai hun hi man laya lei hnuaya tuitling thin chunga in ngat ani thule chu tui chuan mi ati no pan thei thu a hrila lokha chuan room chunga thalak in hum te chu a thlek kwala thalak pakhata mi pa ataksa pumpui bandai cha tum kha vek chuan amit alata mai managerin tlaida sarivel Pembroke a treatment te azo hun borvela local le tura a hril chuan thalak po chu a thlir zui ta bik lova akal le main lokha chuan tui an in te a manager chunga lom thu a hril zo chuan a chuak ve ta ani an hole lama chuan Suzuki ram hnoi tangin aron tlan chuak thut maya an chuan na motor chu aron su chok mai Enrico chuan a motor chu thunun zo lovin kong thlanga aliam thlata nithum nuwa chuan spa room pakhata lokha da chu aron har hlol mai relo te nuwa chu mi hmuna an director Volmar chuan ron panin accident a khan akeru atliak ti aron shila tin adin mun chu lokha ta thona company
hriat tir tawh thur hrilh bawkin he hmuna a cham chunga an spa treatment chu la ve chen turin thu a rawna volmara chhuah hnu chuan lokhar chu tukvera adaka ta chuan mi pakhat hian basement luna kongka kha alo tiping mek ani ti azuk muwa angai ti thalo le zol turin ano chunga chuan ranung mak tak hi alo lang lep lep ti azuk mule ngal chu mi hnu chuan lokhar chu aruma tanga chuak ruin Pembroke chu birdhouse a avazong husama arwala new year ka le tura asom chuan Pembroke chuan damlo na anei thule adam chian ma chu chuak thei ani lo thuin alo changa a sei zo chuan tui chunga azu in chi awang wanga aron chuak le chu in doina ata har chuak thut ni om tak hian a company le stock market te chuan a beng aron ver thar ta em maya new year ka le adin hun ngai chelle po chu arem ti ve ta ani phur in lokhar chu a in siama taxi a kola a boss alo nga lai chuan historian pakhat Victoria Winkinsi a hmuhlau maya chu nu chuan anei tu masain pui thiam a thana biak in hlui te chu a ko muwa an soidanin chu hmuna holy water in thil mak tak tak a thlen tir the awangin mitam takin an natlo fo thin ani ti asoi lokhar chuan anei tu masa jok ten in tha chhonna chungchanga an firzia a hriat te chu a hril veya Victoria chuan alo chui chian tur thuin a chang relo te a chu spa damlo nau pangber hnuai a hmuta hnuai chuan mi special tak ani thu alo hril a chan chu damlo tam tak zinga ama chau chu velmor le staff te chawin an ei thin damdoi bur pol danglam tak chunga vitamin kha velmoran apek ve thin wangani rei tak chung a nga hnuwa Pembroke chu aron lang thei tareng reng lo maya arumala a ombok silo lokhar chuan velmor chu a chhuah chalta ani chuan Pembroke din hun chu atlak niam thut awangin treatment sangzo kalpui turin room shana an hruai thu alo hrila lokhar chuan awoi ozong lo velmor chu mido hele pam ham tak sum a hmu theina na adam lo te po ti dam tumna ne na enkol ani lo thu a soi ta piep maile a soi zo rual chuan an har aron thia a thitang zui ta ani Dr. Velmor chuan test sang sang lei turin a clinica a hruaya lokhar chuan Velmor do kana hanai thalak in hung chu awa hmuwa adil chu tranta Velmor chuan hanai chu atet laya thilra thlak tak alo ton to awanga lu ani ti a hril maya lokhar da report sang te a en hu chuan treatment la ve ngei turin thuron apeta a lungsilo tak chungin lokhar po chuan alo rem ti ve mai Velmoran thildang a boi pui lai takin Pembroke ko file chu aru chuak ta lokhar da treatment chu tui teng chunga ania azo ma a an manager in thildang alo boi pui zo chung chuan teng chunga chuan ngarul tam fashan hi an ron tleng lut sup mai lokhar chu a chi aina sa hle ta chua tuma a beina lama a thok na do chu a phel ta si thimei turemo a in ti to lain manager chuan aron pot chuak hlo maya thok ala ko ka a thil ton te chu hril fiana beisein manager azota tui chung azu en le chuan ngarul pakhat te ma hmu tur alo to silo angai tuana mai emni chuan aruma kirlein Pembroke file aruk chua chu abi chiang tranta chuti lai tak chuan tukvera tangin staff pakhat hian damlo pakhat chu biak in hluilam apan pui mek ani ti abuwa athuk zinga chuan a historian thian Victoria i biak in chungchang zo turin awang hulea ani chuan tun thlenga man alani emti a hriat lo thu alo hril lokhar tan anin hu masaka alo hril takha thudik anni thu a soibo ama ero chu thil awanga committee kha in kha har nilovin an hal chanjok tak chu Baron Khan damdoilam experiment rap thlak le tri bai om tak an na thok te chunga ati thin wangani lo nei tu te chuan an huana te mihring ruang rap om pui sarebro ang maya ro vekto te an mu fo maya adot le chu tu po an ni thei ti hriain an nu pa chuan
rong takin an ti hlum ve ta ani chung thu zong zong Victoria in a soi zo chuan Lockhart a chuan Baronan anupui ti dam thei na tur azong ani nge yang ti rin dan anei ta chuti lain melnars pakhat hi aron lang hlol mai Victoria chu treatment la turin aron kaison ta dei maya an kal liam hnu chuan Lockhart a chuan khomun ma vela ta chuan atei kwala hanai cycle khal chu awa mu chuan ngai tuana thar anei ta hanai in khwa afan kwal pui ni chuan ballerina lempek atiama hanai po chuan rem alo ti ve ngal engemaw chen anwa kwal hnu chuan thil ei turin kwal bu ka an luta ta chuan Enrico po alo om ve accident a chuan athibik lo ani ti a hmu chuan alom kher mai Enrico chuan wellness spa atangin kar thar lak adong le ngala a chan ero an soilo hanai chuan beer tlem zong a in hnuwa a chan chin a soita zung zung maya anu chu kang maya naupang te ani laya boral ani thule apa chuan adam vele aron hroi tur thu a soita tin adam doi then khat te chu apa po apek ve thin tu a soibok Lockhart chuan hanai chu bara chuan kalsanin khochunga doctor omchun Peter muturin akalsan ta Peter chu ron doctor mani se Pembroke file a han en chuan Pembroke ha chu atla thin ti asoya chronic dehydration wangpo ani mai thei Lockhart chuan mak ati ema a chan chu spa dam lo te chuan tui an in na sa hle thin si ti chuan Baron experiment tele lo nei tu ten an huana mishing ruang ro vekto an mu thin ten en khan a han chuya Baron chu kumzani lai kalta thito ani sia mitam takin voin thlenga adam laya alo zon thin anupui ti dam na tur azon ang an la zong zel chu mak ati hle Peter vek chuan Baron nupui chuan fa anei theilo thu asoya chu mi hnu chuan bong dam lo en ngai anei thu soin a chuaka chu bong chu spa atanga an tui pai alo in wanga dam lo ani ti chuan chu bong pompui an zai honga bong no te thi sa le ngarul engemaw za thi aron bothlor mai Lockhart chu bara chuan kir lein New Year ka a boss chu a phone ta athuria chuan a thong hle mai Wilmer chuan Lockhart accident chungchang pakhat ma alo sil reng lo chunin an boss chuan Pembroke nen darkar somni pali chu ngeya New Year ron thleng ngei turin Lockhart chu thu a peya thin ur min Lockhart chuan engwanga spa chu atua tema chua san phal sak lo nge ani ti te Pembroke khonge aom ti le bul pol chunga damdoi chungchang te chu azota rinlok angein hanai chuan pakhat ma achang lo athin rim asosa nu thuka wangin Lockhart chu barami pakhat nen chuan anin sual tamaya chupa chuan asoi salhum mai dona alan hnuwa Wilmer chu run thlengin aron chan him man lo ani boina dang siam bel tolowin spa chuan damlo pahnih te nen Wilmer chu an kir le ta chu mi zana chuan Lockhart chuan damlo pakhat biak ina an kalpui lai chu a hmule ta chuti rualin aha aron bal ringot bok chu reception a avasoya narsin damdoi la tura akal san zok hlanin file chu hongin Pembroke omna chu a hre thei ta ani Pembroke omna lam apan lai chuan Victoria e a mulo maya Lockhart chuan Baron experiment chu a thleng non le mek ani ti a hrila Victoria po chuan Baron nupui po chu alo ching ozong lo pasal anei po khan arai to nge ani ti asoi anung chunga an hal hlum ma khan naute chu an zai chuaka lei hnuaia tui khura chuan an paita ma se adam khu chuak ani ti chuan Lockhart chu Pembroke room ni nge ya arina chuan alutta athil hu chuan abara khai hle mai room chunga chuan Pembroke chau ni lo dam lo dang tam tak tengke chunga hian an lo om thup maya Lockhart chuan Pembroke chu lak chhuah an tum ngiala a hlo tling thei silo chuti lain Wilmer aron lang thut bok nen a hrem na atan Lockhart ha chu a ver kuak sakta engtin tinimo Lockhart chu atlan chuak thei hlo mai
Enrico nen chuan kholam an pan dun ta an thlen ve le police station an pan ngal spa a thil thleng le Velmer experiment zong zong te chu a soi chuak ta veka reilo te a Velmer chu station a thu zo fia turin an kota Lockhart chuan Baron experiment chun zom tu le CEO Pembroke thattua apua Velmer chuan Miss Watkins ngai dan fasha tak thutak khuk pui tua apu ve thunga Velmer chuan diklona anei lo ti fianan Pembroke chu alo luta felfai le himpialin aron luta thil thleng mek awang chuan Lockhart chuan spa a athil mu le aton te kha amit thla mai ani te aring hiala ti chuan Velmer rualin spa a bok chuan akir le ta angai tuana le aom dan te chu Pembroke nen anin an tial awangin treatment chi sang ala tranta damlo ania adam chian ma chu spa a chua san theilo ti te chu ama chuan aring tiala ma se nikhat chu Lockhartan a boss ton tu lekha azia mek lai chuan a har chuak ta thut mai glass chu ti kein a ke them chuan a ke tuam na chu azai chia maktak main a ke ru chu alo thliak reng lo ti chuan biak in gate chu ti chia in a chunga aluta biak in chu apon lam lan dan mai alo ni a chung lam ero Velmer lab alo nia chulai huna chuan experiment chi sang anei thin ani chu huna vek chuan lei hnuai tui khwa a oma chu tui khwa chuan ngarul te eyatan mithiruang te chu an pe thin alo ni chung ruang le reng zinga pakhat chu Miss Watkins ania a hriat lo thil a hrenem ema an that tamai ni in alang Lockhart chu nathok tu pakhat hian aron phok thut maya atan chiat main ada thathei ram le lama hanai chuan pula tui alo cheng ve meka avoi khat nan a period ve nge reilo te a ngarul te chuan hanai chu an ron hual ta khup mai ma se maktak main an tina hau lo ma se hanai chuan a hlau em thawa rang takin pula tang chuan a chuaka atlang cheta ani onga chuan Lockhart a hmulawa ani chuan thil thlen dan zong te silfia atum ngiala ma se a phili vek to awangin hanai chuan engma angai to lo Lockhart chu nam thluin atlan chele ta ani hanai chuan Velmera adam lo dang te nena zanria an ki lai chu avapana anunga Lockhart chuan ron zuin thei to pa ring hian Velmera chu mido he tak ania spa a an tui man thin chu ti bol hloin midangte adam lo tir thin ti aw chu puita van doi thak takin dam lo tu main a thu sei chu oi du lovin Lockhart chu an ron be ron ta zoka thidang khop hialin an soi sa ani aron harle chuan Lockhart chu bom chunga an khunga reilo te a Velmer chuan ron panin a thil ti te chu aron puang chuak ta vek mai a soi dan chuan ngarul te chu kumrei lo te chau an dam theya ma se spa hnuaia tui chunga ngarul te ro chu kumza thum lai te an dam thei ani ma se mishing te tan ero chu tui chu lo om tak ania chu wangin a ina piang te po dam lo thin an lo ni kumza tam liam ta khan Baron chuan engemaw tak manga chu tui chu mishing te tan po a in tlak ni ngei tura ti thiang lim thei ani ti a hmu chuaka ma se ol sam taka ti thei ero ani lo Baron chuan midangin eng ang po a na sa in tuar don ma se poiti na nei mi alavin an hathok te chu an du lo chung experimentan mangluin a that ta thina mi pui thin uren an ti hlum ve ma lo khachu chu tiang zong a sei zo chuan Velmer chuan Lockhart a shoka chuan tube a hno luta chu ta tang chuan ngarul engemaw zat chu apum chunga tleng lutin a ko chunga vitamin te chu an tleng fai diaka chu chuan mishing te thi theilovin a siamani chu tiang an zo hnu chuan Lockhart chuan a ha te a siam tha alan dan po adang lam so thle spa a om midang te ang bokin angai tuana a chuan nasataka damlo nadna tri bai om tak neya a in ngai nget mia ani Velmer chuan hanai chu ko thar pein nupia anei ta
fa nei thei tura ataksa apui tling to wangin hanai chu afa paitir atum het hle mana tanga athil ti tumte a hlotlin tir theinan lokhat ero aruma a omlain Miss Watkinsi le kabului a thlek kwal vel lai chuan a har chuak le ta hlol mai ta chuan thalak pakhat kang mai thenzo hnu loka anlak niom tak chu a hmuwa chu thalak chu ti chiain mipa bandei cha tuam kha vek chuan mei chenau pang akaya chu nau pang chu hanai ngei ani Vermer chu tu dang ni lovin kumzani liam ta a thitoa an ngai baron ngei kha alo nia hanai chu a fanu ani engtin tinemo kang mai ta kha dam chuakin kumzani chung zet chu lem alo changchar chara tin lem achan chung zong chuan a experiment chu alo lakal pui renga spa chu a in phen na a mai kol mai alo ni mi poi soilo a thata an ko chunga vitamin om zong zong a siak chuaka thi theilo turin alo siam thin alo ni chu dam doi po chu hanai peve in chu ani hanai khan special riawa alo in shiat na chan ti chuan Velmer chuan hanai chu ruma shwailo tin achunga thil thalo tak ti atuma vane thla takin lokha chu a hun taka aron thleng hlawa ati tum ati man talo Velmer chu athin u ema a mai kur chu hlipin a mel rap om tak chu a hmuwa lokha chu a beita ma se lokha chu lo kun zawin room chung chu a halta reilo te a kang mai chuan in pumpui chu a kang kai tamaya lokha chuan hanai chu chhanchhuah atuma Velmer chuan aron bei vele pul chunga sangha te eyatan pek ngei atum mani chuti lai chuan hanai chuan apa chu ramhuai thu khiala hlo om ani ti hra chuakin atal chhuah rual chuan lokha chu tranpui tumin apa ngei chu swadurin avwa Velmer chu pul chunga atlata ti chuan lokha le hanai chu damlo dang tenen an tlan chuak thei ta shrama hanai cycle mangin zan thim kara chuan an tlan cheta ani konglaka lokha da boss chu an hu hlau maya ani chu lokha da chanchin ngai ventura local ani pembo ka chanchin a han zo chuan lokha chuan a thi to thu alo shila a boss chuan lokha chu ka chunga lu turin a shila ma se adu lo cycle khalin atlan zela a mela nui mel rap omlek lek puchungin atlan ta zelani